ni tini swanen ngai thatu zong te in zawa in tu thar chibai kan buk le vek cheu tu kina chuan tharau lam ni phung panga isha thiam ngai te ti kan ngai thla ho le don ani thil mu thei te hi en lovin thil mu thei lo te chu kan en zok si a thil mu thei te hi rei lo te atan ani a thil mu thei lo te ro chu chatuan atan ani si a korin thon ni bungli chang som pariat engkim I mu thei hi enge mo chunga tan chawa ani a I mu lo thil te zok hi ani reng tur zok chu tin chu tiang chatuan thil tharau lam thil ni phung te chu thil poimo ber te chu an ni thu dik chu tharau lam thil te hi ti sanei thil te ang thowa atak tak an ni a tin tharau lam thil te chu thil tak tak zinga mi an ni awangin chung lam chu I hoyanga ya heng te hi tharau lam thil panga ishiat atana chul te chu an ni pakhat na pathian chuan mangai tur che in na asiam che ani mana ka hne na lalpa lo lang chuan heti hianati ani mangai top lovin ka mangai chia chu wangin leinat na in ka shwai ho che Jeremiah bung som thum pakhat chang thum pathian chuan mangai tur che in asiam che a chu wang chuan ama mangai let izir ve po adu ani hei hi shing nu na thil poimo per chu ani patni na chatuan de tura siamini Bible chuan mishing ril ruwa chuan chatuan ada boka ti in thushil tu bung thum chang som pakhata alo soya evangelist Billy Graham khan thi na chungchang hetiang hiana soya engtik nia emo chuan Billy Graham chu athi ti ilasia anga lo oi reng suang cheu tu na mi ai ma hian kala nung zok fe donani ka na address ka thlak mei don ti na ani pathian na hmuna ka kal mei don chawani ti in tu na hian pathian kianga a ta ani pathum na pathian chuan chatuan mun pahni asiam vanram le shem mun te hi atak takan ni a thil engemoni phung mai ani hau lo palina chatuani man na tur mun I thlang thei engtik nia emo shem huna I thut don lova du than na isiama wang chawin I don ani inuna thu nei tuwa iswa I than chuan a hne na vanrama I ve anga I hnolani thung chuan shem huna chatuan mun I mang thungang chu bak chu kongdang a lo ani du than na siam le turin hundang inei to lowang du than na hian hun bi aneya chatuan I man na tur mun than na tur hun inei ani ma se I thi nuwa ero I thak le thei hau to lo thung heng thu dik panga te I zom dan hian I chatuan nun a ngongin he chatuan hmuna I nun dan atidang lambok don ani khovela nun hi chu achiang kwang lova I swa thlang tura du ila thlan lo chuan voina hian thlang nge yang che inun kha I swa hne na hlan I in pe chuan he tong trai na hian lo tong trai yang che du tak isu karin che chuan ka ti swal to zong min ngai damte kanun zia ka shia thiam le engtik nia emo I chatuan ina min lo pom tur thu te I tiama ka swal na te I hne na ka puange ka pathian ka chandam tu ini ka poma kanuna kalalatan ka pom che a vo ini hian I enkol turin kanun engkim I hne na karun hlane kanuna thutluk na siam turin thunei na ineye isu I mangai na achol kadua ka tho chwa emo ka phu em wang emo angai lowa wangin kalome ma ni ta na nung lovin kanun pum itana man kadua tlom takin kanun ine na kahlane min tlan turin ka ngen che a I chung kwa min pom veang che iswa mingin kadile amen ngai thatu zong te kan thungai thlak tilal pan kan zatan mal min som sak cheu ro se amen